Chibai ule, kan video te min lo en sak a, like, comment, share leh subscribe te min lo tih sak tu zawng zawng te eh lawmthu kan hrilh hmasa ber cheu a, chuanin khang avang te khan mi te hi in ti phur ve a, ih khatianga umm enge kan video dah. Te min lo hlut sak tu zawng zawng te vang khanin kan phut thar thin ve a ni maw. Chuanin hei tun tum video ah chuanin thima orange eh serthlum rawng hemi hi ka neih thar a hma a ka la neih ngai loh a ni a thima pink zawk kha chu ka nei nual a chuanin hei hi chu ka la nei ngai lo ka awh deuh mai kha a nia chuanin ihh. Englo march thla kha ni ta in ka hria aw nakinah video dangah khan chiang ang a khat kha ka nei thar a iangfela nu ta kha ka han lei a ni chuanin chu chu tun tumah chuanin khatianga ka neih tirh atanga ka enkawl chho a hetianga par tura kan buatsaih dan ah a shape ka siam te ka report te khang zawng zawng ka neih tirh atanga ka enkawl chhoh dana kha kan thlir chho leh dawn nia aw. Kan video te a tawp thlengin min lo thlir sak leh theuh dawn nia. Awle hei hi ka thim a orange ih iangfila nu ta ka lak kha a ni leh ta maw hei a han kual nasa mai mai khawp a maw chu chu. Engtin nge ka tih ang aw ka tia mahse hmasa berin hei tiang hi hei a parna hlui hi a ther hian a ther pawr fur mai a hei hi kan thian phawt anga chuanin a par hi a la awm ve deuh avang hian heng te hi kan ti kual anga chutah chuanin awmzia awm vak lo ka hriat chuanin ka ri pawt anga chuanin a pawt te ka thlak anga lei tharah ka dah anga chuanin. A shape te pawh kan siam zui zel tur ah ngai ang aw hei hi a tir a a awm dan chu ni ta nih chu maw hei hi shape. Awle hei ka thima peach eh thima orange maw hemi khami kha a parna hlui kha hei ti hianin ka lo thian fai zo tawh ta a ni chuanin hei hi a pot hi thlak fel nghal lo lo hi ka duh leh ta zawk a chuvang chuanin umm a pot hi kan thlak anga hei hemi pot ah hian ka dah dawn a ni aw chuanin ahh lei atangin kan la chhuak anga ih. A pot atang hian aw a pot atang hian kan la chhuak anga chuanin a lei te hi han thlak lo lai la vawiin hi march ni 28 a ni ta fur hmain hei a pa te pawh kha a par leh hman teh reng em tih te pawh kha kan en anga maw. Oi a pot te chu ka ka chhu chhe dawn a lei hi a va han sak theih em em eng lei hi nge maw ni ka ha lutuk e Oi oi la chhuak ta hram e ka ha lutuk ka ha lutuk en ang aw a lei hi ka paih dawn hei a lei hi thlak sak vek ka duh a hei ban lutuk a hei hi niin ka hria lak chhuah har em em zel mai hi maw changpat te hi a tam em em mai bawk a maw changpat hi. Ka duh lo. Changpat hian tam lutuk chuanin a tha thei miah lo. Hmanah pawh strawberry ka chenna ah khanin awi changpat kha tam lutuk hian lian pui pui che hi an lo awm a maw. An tha lo an fere tlat a an fere vang khanin ka en thin e ka tia hei pui awi kuak chu bun lo ila chuan ka khawih ngam lo ang. Aw a lei hi paih deuh vek zel a ngaih vang hianin ania a par lai phei chu ka la report ui chu maw han report a tia a lei sawi sak a zum vel a lei paih sak vek a han tih chuan a par te hi an chil ve nghal rawp rawp zel a. Chuvang chuanin hahthlak ve hahthlak ve tep a ni. Glove hi nuih za thlak tawp hei hmanni a ka chah leh tawh maw mahse inchungah hian pakhat chiah hi ka lo ka lo keng chho leh pek a ka ka la tura ka zu chhuk zu chhuk leh kha ka peih lo leh pek a nih kha maw tihianin. Kan report chur chur anga shape ka duh dan te ka siam tum dan te maw kha ang kha kan en chho zel dawn nia hei a lei hi kan paih deuh nual ang e aw hei. Changpa chi a awm tlat a a lei ho ah hian chu chu ni a lei paih nasa chu ka duh na chhan pakhat bawk chu englo a inthlah ka pot ah khanin a inthlah pung leh zel ang tih ka hlau a maw chuvang chuan kan ti thei lo kan ti thei lo ti mai ang a nih ang ang hian ka report ngam si lo a hei. Eee paih nasa tak ka ni hei. Ti hi chuan ngaidam tawh mai ang. Aw hei. A chung hi kan ti chhe ve pah deuh zel bawk sia a la thal lutuk a maw a la thal dawn chauh bawk sia chu chu hei hi ka dahna tur kha a lo ni ta a ni tah hianin kan dang a umm hei khu a lei khu ka lo ti tlem a umm chuanin tihian keng kang deuhin tiang vel a sang a awm tir hi ka duh sia tihianin lei hi ka zu thlak thlang a a zunga kha indelh bet a enge englo lutuk lo tur khan maw tih khan an ti zel ang a lei a hek khawp mai ka lei siam sa chhan chu lei thar hlak a thlak ang kha. Tikhanin ka lo report leh ta a ni e aw. Aia pawt lianah kan sawn a tihian umm kan lei kan peng a maw a englo leh dawn a hei tiang vel inches hnih aw a maw vel tal hian phai se ka duh a maw tui han lei a liam nghal puat thei. Tikhan ni ta chuanin a shape hi ka siam leh dawn a ni aw chuanin umm a shape siam dan tur hi maw umm style thar deuh hlek in ti ila te ka tia umm englo hei. Tihianin lungthu ang deuh khanin ih pathum hi dah ta ila chuanin chu chu khatah khan heti hian kual chho thin ila hei ah a kual nasa sia maw chu chu tiang ang deuh khan ka ti thin dawn mawni ka tia ka tih tum dan chu ih hei heti hian pathum hi ka lo dah dawn ta anih chu maw pathum hi chuan hetah hian hetah hianin huan Awle khatianga a parna hlui te kan paih a a tang thi te maw khang ang zawng zawng te ka paih hnuah khanin ah ka report ta a a lei hlui kha ka paih deuh vek anih chu chuanin lei tharah khanin saron lei tura keimah ina ka siam ah khanin kan dah a tiang hianin a shape kha ka lo siam chho ta a ni a a shape hi ih han mitthla ngaihna lutuk pawi ka hre lo a hetiang ang deuha siam hi ka la nei lo hrim hrim a han ti chhin ve ila han zam tir deuh a kha maw kha kha ka ti a tiang hianin kan siam ta chu nia nalh in tih zawng a ni em ka hre lo a hei hi a lo nalh tak vak loh leh kan duh te chuan kan la thlak leh thei reng a. A kualah te a chhawngah te pawh kan la siam zel ang chu kan en zel dawn nia. Awle khatianga March Ni 28 a kan repot a, a shape te kan siam nawk nawk kha hei a lo thang tha ta khawp mai a ni. Tihianin hei May thla tir May ni sawmah chuanin hei hetiang hianin a lo buk hluah tawh a chuanin mawi tak khanin a lo par chho ve leh ta a, hei hi tuna a par umm a par mauh eng nge May ni sawma a par video kan siam a chu ni ta a, kha kha a than chhoh dan ka tiang a kan siam a kan tih kual a kha a ni ta a ni. A chhan chu umm a tirah khan ka neih tirh ka report hnu khanin a shape kha han siam vak ngaihna kha ka hre lo deuh hlek a, a chhan chu umm khami a ka siam hun lai kha March thla a ni ta ka tlai vela han vih vak kha a la tha lutuk avang khanin vih nunna chance hi a chhe deuh hlekin ka hria a, chuvang chuanin cut vak kha ka la ui a nih chu maw a mum emaw te a han siam tur khanin cut vak kha a ngai a cut kha ka la ui deuh avang khanin kan a theih ang angin cut lovin kan ti nawk nawk a tiang hian ka chhuah ta a ni e.